Tun naya Russia Kurs regiona Ukraine ron in a bay wangin electrical device siamna factory a kangmai chuakna sa hle a mi parukin hliaman tur ni in tual chung governor te chuan an soi Russia Ministry of Defense chuan an sipaiten zan khat chungin Ukraine ron som pathuman te chiatin soya Ukraine ramribula Kharvbel chunga pakhatan te chiani in report an siamani Russia thunei tu te chuan Ukraine ramri bei pui thlak chun zom zer ni wangin Ukraine ramri Belgorod biala khosom palia civil mi te lu an khap tur thuan puang Russia General Staff how tu Valery Gerasimov chuan Ukraine marlam Donetsk biala Urazenev khuan laga wangin Russia sipai chunga lom thu asoya na thobel zel na tur na thar siamti Russian Defense Ministry chuan atar langane Russian investigator te chuan Ukraine Azov Brigade in online a video an ti chua Ukraine sipai ten Russian sipai hliam turan ka hlum dan a en fi mek ti asoya Ukraine Ministry of Defense chuan Russia inaron bei ma a ral thuam da that tura a thon to chu a sipai chan chemek te chu a pe ti asoyane round te hi matong Ukraine sipai ma a ding tura thon an ni ma hian main quality check uluk takanai ani tur thua soya Kremlin chuan Ukraine President Vladimir Zelensky an nakin loka remna in khom pui nei tura a somna ni alang chu film khur takin a chang leta Moscow chuan in biak na tel ma in Kiev zia ria thiamanga ni ati Ukraine President hian indona chung changa samit voi ni na Russia yo turani tur thu asoyani Thamasa khan Switzerland high level talk nei ni nuwa Moscow chu atel ve lawani Russia President Dmitry Medvedev Anram Security Council member chuan Ukraine chu NATO tel chuan Moscow laka indona puana ni tur thu soin alliance iote in pha hniamna chau hian boira na salutuk tur chu aven thei thu asoi Hungarian Prime Minister Viktor Orban chuan European Union hroi tu te hnena lekha thonin US Republican presidential candidate Donald Trump chu November thla a thlantlina ni chuan Russia le Ukraine in dona remna siam tu anga che turin rang takina in paiti asoya European Council President Charles Michel chuan Orban a lekha thon chu changin Hungary hroi tu hnena in dona chung changa in biak na nei na tur EU mandate anai lo tur thua shila Michel hian Orbanan EU in Ukraine pro-war policy kalpui nia soi chu a hnol bokani Estonia Latvia le Lithuania te chuan Russia le Belarus te chu kumsang ni pakhata in remna an siam to Baltic ram pathum te chu Moscow in thunun electric transmission system ne na in zom tlat tura an in remna chu an chua san tur thu formalin an hria tira he thil hi Russia in Ukraine bei nuwa Russia ne na an in zomna ti top tumna ne Japan chuan Russia ne na frozen Russian asset atanga interest manga Ukraine ne na loan pek theina tur ruam manan nungber asiam meka hei hi G7 in US dollar billion somnga package zongzong atanga za paruk velani ti in Kyodo News Agency chuan diplomatic source atangin atarlang Ukraine Parliament chuan Russia bompuak wanga energy lama harasat nana satak ato mek lai hian energy man ruwa thlile ni manga siam chuana ta na man tur telin chumilak lu tanga chiale thil dang lak thin chu ti to pani theinan vote thlak ani Ukraine State Company Urobrom Service le Czech ammunition maker Silier le Ukraine ammunition factory siam turin in ramnan ziakti rampani te chuan puangani Russia Global Cybersecurity Firm Kaspersky chuan Washington in a senior official te a shreka antivirus software lar takshal a khap nuwa US na tho chu ti to patum thua puang heti lai hian Russian Communication Regulator chuan
Google in Russian YouTube channel zani chuang US company in Kremlin thlop tu content thedar wanga a block te chu siam thatle turin phuta Ukraine boina chuak chungchanga he thil hi a in nam hnoi ani Russia nen thlasom thum don lai indona an nei hnuwa Ukraine in indona hmuna har satna to mek lain United States atanga a thlopna poimo tak chu politics hlipui danglam wanga khongaina a don chu ni a Ukraine ta na tholok ber pakhat US in an sipai tanpuina pek chu tharuk chhunga ti khotlai wangin Kremlin sipai te tan matonga man roi theina tur konga honta ane tuna chuan Ukraine sipai te chuan Russia sipai lian jok le man ro nei thazok te chu an ma chhona ma se Ukraine lam chan chu a chaw zel ane tun hnaya podcast a Carnegie Endowment a military analyst Michael Kaufman chuan thlani emo thlathum emo lo om tur hi kumin hian Ukraine tan din mun har saber ani theini te in a soi a chan chelam nei hi Ukraine tan chuan lu hoina thamatlinga khothlang ramte political le military support poimo tak tak te chuan engchen nge o don ti hriat ani lawani thole ni khan President Louis Donald Trump chuan November thla a US in thlanpui nei tura Republican ticket dong tur hian Ohio Sen JD Vance chu running mate ta na thlanga Vance chuan United States chu a har satna te ngai tu turina du'a indona thil nena inzomna nei lawa Putin an aron bei fo chu thil dikani lo thua soyane chu ngai dan chu Trump din mun nena in mil hle a Trump hian thlantlina ni chuan January thla a inauguration day ma in boina hi ti top don ni in asoya engtin nge ti ero asoi du lo thu ani heti lai hian Hungary Russia thlop tu Prime Minister Viktor Orban Aram European Union rotating presidency ni na chel mek chuan tun hnai khan EU hroi tu dang te chu Putin le China President Xi Jinping tenen meeting diklo tak anei pui wangin ati thin urna sa hle ani Indo pui panina thlen hnuwa Europe rama Indona lian ber thlenga hian ram pahnih te tang hian mi sang tam takin nunnan chan to a civil mi sang tam tak pon tela engtik lai ma in a top hun tur hriat lok thei ani lawane Putin hian khothlang ram ten khifa dollar tluk le ding on tam ti chiata duwa Indona hi thleng zel turina du ani Russia hian Ukraine ram za somparia chu anei to a February sang ni somni pahnia full scale invasion an nei hnuwa Defensive Force 10 aram hun chan ve tanga an hno chho hnuwa US think tank Council on Foreign Relations chuan mei thla khan alo soi to a kum sang ni som pali khan Russia chuan Ukraine crime chu la ani February thla a kho chhak lam kulpui Avdiivka lak hnuwa Russia hian indona hmuna hna lian tak achang bik lawa ma se tu na chuan a sipai te chuan ram rebel an nur mek ani